Pu Chairman leh Party a kan hruaitu hrang hrang te tin hei kan mla te leh lungrualpui zawng zawng te in ngaihawm hle mai. Hei Legislature lam chuan kan inkhawmpui ve Budget Session kan zo a, Budget Session chhung zawng khan thil dang ngaihtuah hman lovin rilru kan han sawr bing deuh a, lung a leng hman meuh lova. Amaherawh chu ram inrel bawlna atana pawimawh a ni bawk si a, chuvangin theihtawp kan han chhuah ve a ni a, kan performance te party hruaitute leh mipuiten min lo hmu a, sit awmna lai tam tak kan awm ang tih kan ring a ni. Vawiinah hian budget session hnua party office a thusawi hmasa ber tur ka nih avangin session thlarau la chan zui zel a ngai deuhin ka hria a. Budget session chu technical thil deuh mai a ni tluan a, a technical lam kha chu hei Pu TBC te ho hian an sawi thiam em em a, kha lam kha chu ka kal lo vang a. A technical lo lam, a khawtlang thlira thlirna lam a kal hram hram kan tum ang a. February ni 19 ah budget session kan han tan a, March ni 20 ah thla khat chhung kan han thu khawm a ni a. A kar a chawlh awm mah se chawlh lai pawn thil dang a ngaihtuah hleih thei lo va, chu chuanin Rilru leh taksa pawh a heh ve khawp mai a, session hma ai khan han sawi che nila kg thum ngawt maiin ka tla hniam ve a, session chhung khan chhuan tur nge nia zah thlak tih pawh ka hrethiam lo va, mi tlin ang hi kan tlin ve lo a ni awm mange aw tih te rilru ah a awm a ni. Session kan neih chhung zawng khan. Darkar khata advance in keini pawl chu i kal khawm teh ngu tiin Pu Chhuana te ho nen hian kan han kal khawm a, thil kan sawi ho va, kan thlir lawk thin a, chungah chuan kan hotu ten kan senior ten ep tu lam te an rawn tang viau anga tawngkam chhe tinreng te pawh an rawn hmang mai thei a. Tin, thudik hrulah inpuhmawhna tam tak kan tawrh harsa tak tak te pawh in min rawn deng mai thei a, chutiang chu a thleng a nih pawhin keini chu ruling party kan nih kha zawl dawh takin theih tawp chhuahin hawihhawm takin lo chhan zel kan tum dawn nia tiin Kan hotuten min thurawn thin a, chung chu kan member te pawhin an ngaichang nasa viau mai a, hun rei tak chhung chu inpuhmawhna chhan chak awm tak tak kan tawn chang pawhin dawh hram hram. Kan hotute min thurawn ang kha kan tum a, a dawh pawh kan indawh rei viauin ka hria a, a tawp lamah erawh kha chuanin mipuiina an hriat atana tha si lo, thudik ni si lo, nih hmel tak taka hmawr bawk kha a ngai dawn tak ngialin a lang a. Chungah chuan kan hotute pawhin min han khap viau nain han inkhap hleih theih loh hun te pawh kha a thleng ve a ni. Kha kha chu a hunin min deng ve a, mipuiin thu dik an hriat a ngai si a, a dik lo zawk kha hmawr bawk nan hman palh a hlauhawm si a. Chuvangin Kan rawl te pawh kha an ring ve deuh nawk nawk a, kan tawngkam hman te pawh an hriam ve deuh nawk nawk a. Amaherawh chu kan hotupain kan Chief Minister, House Leader in a hmawr bawkna atana a tlangkawmna atana a thusawi kha kan la hre reng ang a, ngaihdam kan ngaihna apiangah. Member zawng zawng te leh min thlirtu mipuite pawhin min lo ngaidam turin kan han dil a ni a tih kha vawiinah hian han sawi nawn leh a tha hle in ka hria a. Ni e, a hunin min den avanga mipuite beng tikham zawng emaw, mit tikham zawng emaw, party mite tan pawha Duhthusam lo zawng deuh emaw kan lo ti a nih pawhin vawiinah hian kan hotupa dungthulin party mipuite leh Mizoram mipuite hnenah ngaihdam te pawh kan han dil nawn leh duh bawk a ni. Kan budget pumpui kha a khaikhawmna chu Budget speech kan ti a, Chief Minister, Finance Minister ni bawkin a buin a rawn siam a, hei hi a ni a, ngun taka han thlirin han en vang vang khan ril a nei a, chu chu reform a ni. Kan budget hi han en vang vang hian reform budget tiin a sawi theih a ni. Tin, kan party hrim hrim hi Reformation insiam thatna atana ding kan nih hi kan bul tanna a ni a, kan la hre reng tlang vekin a rinawm a. Kan danpuiah pawh bung hnihna number palina khan niin ka hria a, Zorama politics khelh dan thianghlim lantir tih kha a awm a ni. Tichuan inthlanpui hnuhnung berah te khan eng party mahin a thlawna pawisa sem an tiam lo va, khang te kha rem le rem lova kan lo au, Kan lo au vak vak rah chhuah ni te pawhin kan hria a, a thlawna pawisa sem hian mihring rilru a ti chhe thei a, ram kalphung a ti thuanawp thei a, hmasawnna lam aiin hnufualna lamah min hruai thei a ni tiin kan au thin a, chung chu kan party thiante pawh hianin an rawn zawm ve niin a lang a. A lawmawm em em a, kan party danpuia kan thuthlung zinga mi ram pumin kan tihhlawhtlinna ni te pawn a lang a, a lehlamah kohhran hrang hrang ten lo au a, hetiang a thlawna sum sem lam chi hi chu eng party mah hian tih loh ni se tiin Keini party thil tum te nena inzul tak maiin kohhran rawl te kan hria a, chung avang te pawh chu a ni thei a, eng party mahin a thlawna sum sem ang chi a nuaih chuti zat tih vel kha an rawn sawi lang ta lo kha a lawmawm em em a ni. Tichuan hand holding policy ah Kan han lut a, chu hand holding policy chu uluk takin kan mithiamte leh kan hruaituten an han chik a. Khami policy chhungah ni siin kha policy han dawng ve hlei thei lo khawp a, mi kawl awk leh mi chhumchhiate an awm tih hriain policy pakhat CM Special Package kan han siam a, chu chu a ngaihna hre si, tih tur hre si, amaherawh chu bul tanna atana sum nei si lo ten bul an lo tan theihna turin a thlawnin sum pek ni sela, a tam berah nuaih khat ni sela tih a lo awm ve ta a. Hei hi tun hnuah hian party dangte hian hei a thlawnin sum insem alawm tiin an han min han beih nan an han hmang ngei mai a. Pakhatnaah chuan vote zawn nan kan hmang lo. Inthlan zawh vek hnua mipui dinhmun kan en a, hei hi a pawimawh nia kan hriat avanga kan hotuten an rawn belh leh a ni a. CM Special Package hi khawiah mah inthlan hmain kan sawi ri ngai lo a, vote zawn nan kan hmang reng reng lo tih hian chiang phawt ila. A dawt leh ah chuan a tam thei ang berah pawh nuaih khat tih a ni a, amaherawhchu project base a ni. Chuvang mi thenkhat an project ngun takin en sak an ni ang a, an mamawh dan a zirin thenkhat chu sang hnih khat lek a chin fel theih te a ni a. CM Special Package a nih avangin nuaih khat an dawng vek dawn tih lam a ni ve lo va. A then chu sing khat te, sing thum te a chin fel theih an ni a, sing pawh tling lo a chin fel theih te pawh an awm dawn niin a lang a. Chuvangin hei hi hun danga kan hriat thin sum sem policy nen kha chuan a inang hauh lo. Project base a bul tanpuina tur a ni tih kha kan lo hriat atan kan sawi duh a ni. Tichuan, kan budget kha kan sawi tawh angin reform budget a ni a. He reform budget hian reform dan thil pahnih a rawn fun tel a, pakhat chu social reform, ram pum khawtlang a lang thei lama reform a ni a, pakhat leh chu rilru lama reform, moral reform a ni. Kan Chief kan Finance changtu kan Chief Minister's budget speech hi ngun taka han chhiar vang vang hian Chu chu chiang takin a lo lang a, a tinzawn len ber pawh a ni nghe nghe a ni. Chu chuan mipuite tan kawng thenkhatah chuan zawh nuam tak ni kher lo, awih nuam tak ni kher lo thu a fun a. Entir nan chhiah chungchangah te mipuite hian chhiah kan pek hi kan duty a ni. Sorkar kan tih hi tute siam nge mipui siam a ni. Sorkar sum kan tih hi khawi ami nge mipuite chhiah tling khawm a ni. Chu chu mipuite hamthatna atana ruahman tur a ni a, a ruahmantu turte chu sorkar hnathawkte an ni a, sorkar siamtute hi an ni. Chumi behchhan chuan he budget speech hi a rawn piang ta a ni a. Kan hria a iu ti lai, iu ti tan tir lai atang khan A tun thleng pawh hian political party te au hla leh a session apiang, budget session apianga sawi rik tel ve fo thin chu he budget ah hian chhiah tih punna a awm lo. Mipui te tan chhiah pek belh ngai a awm lo. Tih kha intih theih nan leh inzawrh nan leh tawngkam hmathehah tak an lo neih thin kan ram hruaitu ten. Chutih laiin kum tinin mipui mamawh a pung a, ram hmasawna thawhna tur sum kan mamawh belh a. Chutih laia sum mamawh bel ni si a, a thawh chhuahna lam ping bawk si a kha chu kal ngaihna reng reng a awm lo, kut dawh tura inhnutchhiahna a ni. Sum luhna lam khar pinga a hmanna lam tih pun kha engtia khawsak tur nge niang tih hi ngun taka ngaihtuah chuan a bang bo em em a ni. Chuvangin chhiah tih pun hi mipuite nuam tih zawng a ni emaw ni lo emaw ram roreltute tan chuan a ngai, rel a ngai. Tichuan chutiang rel thei tur chuan Ram roreltu remhria huaisen nih a ngai. Office tan hun leh ban hun dik vawn kan sawi uar em em a, chumi atan chuan. A thupek kho pui pui ai chuan computer hmangin a thlen hun leh ban hun office a kal te in lan theihna tur application te kan han siam a, chu chuan sorkar office hnathawh hi nasa takin a ti pung a ni. Tin, ration card siam rual te pawh min min dem nan nasa takin an hmang tih kan hria a. Hmun thenkhatah chuan harsatna tawh phah te pawh an awm ngei ang tih a rinawm. Chutih laiin India ram pumah khawi state mahin an neih loh card var ram pachhe ber hian kan nei tlat. A awmzia chu mi hausa te, mi khawsa thei deuh te, ration card tel lova khawsa thei te tan hi chuan heng ration card ngai ho a then phei chu a thlawn a pek ngai, a then chu kg a cheng nga khul tir ngai. Hetiang ho tan hian ration hi awm sela. Mi tam tak an ration card hmanga vawk chaw atana buh fai lak ching hetiang ho te hi chuanin a man pangngai ni lo deuhin lo khul ve tho rawh se tiin kg khat cheng 15 kha cheng 30 ah kan han ti pung a ni a. Cheng 30 a an khul hi a lei nan sorkarin cheng 40 chuang a hmang daih tho. Chuvangin state dangte tih ang hian huai takin hei hi chu tih ban ve mai tur a ni lo mi tih ngaihtuahna a awm a. State dangte nena sawi hona ah ration card var kan neih hi sawi zah thlak a ni. Mahse chuti chung chuan a a bul tan nan chuan kg a 30 talin cheng 10 vel concession siamin i la ruahman teh ang tiin chumi avanga kan sum save hi a thahnem em em a ni. Chu chu chhiah sum bawmah sorkar sum bawmah a lo lut ta a ni a. Chutiangin lirthei nei phachin tan chuan petrol liter khatah a cheng hnih lekin in ti pung teh ang tih hi rel ngam turah kan ngai a, an ti pung a ni. Hei hi sumbawm tih punna, sumbawm tih khahna atan ni satliah mai lovin mipuite rilruah hian motor meuh nei pha tan chuan kawng laih nan te leh hman tur dangah sorkar sum tih punna, sorkara contribution neih ve theihna atana ruahmanna a ni a. Chuvangin mipuiten kan mawhphurh vena kan hlen chhuahna remchang pakhat a ni a. Kan zavaia kan thawhkhawm keimahni tan tho a hman tur a ni. Tin, ram hralh tur nei chin tan chuan stamp duty hi tlemin in ti pung ve teh ang. India ram puma a pacha ber state ni chunga stamp duty la tlem ber nih fahran hi a zia lo ve. Huaisen takin hei hi chu state dangte rualin a dang tam tak la rual phak loh kan nei chungin a hnuhnung lam ho te rual tal hian i ti pung ve teh ang tiin ram a nuaih tel, a makta duaih tel, a vaibel chhe tel a hralh tur ho hralh tur nei ho te tana chawi turin stamp duty tih a ni bawk a ni. Nichina kan sawi. Computer application system hrang hrang te kha sorkar hnathawk ten hun bi an vawnna atan mai ni lovin corruption laka invenna atan a lo pawimawh em em mai a. Chu chuan nasa takin tunah hian he sorkar thar zpm kaihhruaiah hian Khawlin corruption a um bo hnem em em a ni. Chung chu thawh chhuah tih punna atana ruahmanna a ni a. Sorkar chhunga reformation siamna, insiam thatna a ni a. Chuvangin kan budget hi Reform budget tiin a vuah ngam a ni. Khatianga kan thawhkhawm hmang khan alawm kawngpui te kan siam a, sikul leh damdawi in te kan sak a, zirtirtu doctor leh police te rawihna tur sum kan tuak. Chu chu hmanna chu a ni. Hei tun hnaiah police zahnih emaw lek lak kan tum a, police pakhatin sing thum sing li an hlawh dawn a, tam tak pawisa hman bilhna tur a piang lo thei lo a ni. Chung atan te chuan mipui ten sorkar sumbawm a kan thawhkhawm kan ti belh hret hret hi chu a ngai ve reng reng a ni. Khatia tlem tlem a kan han tih belh chung khan kan ramin kum khata kan mamawh sum hman tur hi 15.68 velin a rawn sang chho ve hret dawn tihna a ni a. A bak zawng 182 zet chu khawi state in emaw chhiah an pek chumi tlingkhawm atang chuan sorkar laipuiin Mizoram Min tanpuina turin an rawn pek a la ngai tho. GST kan ti a, eng emaw zat chu kan thawh thla ve ngei mai. Kan thawh zat mil hian rawn chawk rual ta sela, heti zat chauh hi Sumbawmah Central-ah an rawn thawh khawm a, heta tang hian state dangte kan pek ang mil hian Mizoram state hi pek ve ni rawh se ti ta sela kan chang tlem ngawt ang. Chuvangin state dang ten mumal taka chhi an lak tlingkhawm atangin keini hian hnathawh na tur te hlawh te kan lo neih phah ve thin a ni. Chuvang chuan alawm. A Sorkar hna te hi siam zung zung a har em em. Education Department ah te phei chuan Elementary sikul ah four grade te an pension chuan a ai lak na tur sum a awm loh avang leh Elementary sikul a four grade te hna hi Sikul banah te zirtirtute leh zirlaiten an thawk thei ve tho a ni tih ngaihdan a awm avangin pension san te, vanduaia thih san te a hna chawpin tih bo a ni. Chuvangin khawi laia maw tu emaw pension avangin khalai hmun kha a ruak ta a ni lova. Dah ngheh mai a aiawh dah mai theih pawh ni thin lo va, heng zawng zawng hi sorkara kan sum thawhkhawm mipuiin kan sum thawhkhawm hi a la bei tham em vang a ni. Relna hrang hrang do chunga hetia kan han tihkhawm hram hram pawn kan sawi tak ang khan, Kan mamawh 150 thawhkhawm thei tura beisei a ni chauh a ni. Ram changkang apiangah chhiah an chawi tam. Tawng dangin han sawi ta ila, chhiah chawi tamna ram apiang an changkang. Chhiah chawi tlem si, changkan tum si, kawng a awm lo reng reng. Chutiang zawnga inzirtirna chu mipui bengah ngaihthlak a nuam a ni maithei, mahse tak a nei lo. Chuvangin mipuite pawn min hriatthiam kan ngai. Mipuiten hma kan sawn theihna tur leh ramin hma a sawn theihna tur chuan huaisen taka, remhre taka, taima taka budget siam a ngai. Chutiang quality pathum nei hruaitu chu Mizoram hian a vawi khatna tan tun sorkarah hian a nei ta a ni. Tun hma zawng chuan huaisen te chu kan nei. Taima te pawh kan nei. Mahse remhriatna ten tlacham thin. Remhre deuh taima deuh ten huaisen nan tlacham thin. Chuvangin he ram hi he rama mipuite hi hmalam pen pui kan tum chuan huaisen taka kan kal a ngai ta a nih hi. Sorkar insenso-na kan budget hman dan chi hrang hrang te han sawi ve te pawh chak awm a, mahse nakinah remchangah kan mithiam zawk ten an la sawi ang a, a figure tel lo lamin kan kal ang a. Mipuite ramte ti hmasawn tura thawktute chu sorkar hnathawkte hi an ni. Sorkar hnathawkte inrelbawlna atana budget a lo lang, revenue expenditure kan tih hi budget pumpui atangin tuna kan budget pass ah ngei pawh hian 180 a la tling a nia. Chutih laiin hmasawnna mipuite hmasawnna atana budget a dah kha 70 bawr vel a ni. Tun hma atanga kan lo kal phung a nih miau avangin zawi zawia Chu chu tihzim tumin ram hruaitu awmze nei te chuanin an tinzawn thin. Tuna kan budget-ah hian khami tihzim tum khan eng emaw zat chu hma lak a ni a. Hmasawnna atana sum dah pawh han tihpun hram tum a nia, tlin tawk a han Suasam pawhin veibel chhe 203 velin a tihpun theih hram hram chauh a ni. A lehpekah chuan chu aia tam chuan kan la tum ang. Sorkar office inrelbawlna tihtlem tial tial a, hmasawnna atana hnathawhna tihpun tial tial a, a kar tihzim kha sorkar awmze nihna a tum chu a ni a, chu chu tun budget ah hian a lo lang fei fei ta a ni. 8% velin kan ti pung thei a ni. Hei zpm party hian a zpm sorkar hian te pawh ti ta ila mipui te hi hahdam taka sum tam tak hmu tur zawngin a sawi hmuh ngai dawn lova. Thawk rim turin, chhiah pe tam ve deuh turin huaisen takin a zirtir anga a kai hruai zel ang tih hi keini a sorkar siamtute pawh hian kan rilruah tuh nghet ila. Tichuan he kan reform budget hi a lo hlawhtling thei ang. Reform policy han sawi leh lawk ila, thlai thar leina budget, thlai thar neila budget a dah te, thlai thar thenkhat ret bithliah te hi a buaithlak hle dawn. A hahthlak hle dawn tih kan hotute hian an hre lawk vek. Kum that kum a awm, kum chhiat kum a awm. Kan buaipui ber sawhthing te pawh a tlawm kum a awm, a to kum a awm. Kan sorkar bul intan kumah hian A to dawn lo tih te pawh i kan hotu ten an hre lawk vek. Chuti chung chuan a leina tur bithliah a ni. A leina tur bithliah sang vei vawi a, bithliah tha lei lang chuan heti zat hian kan ti ngam lo mai thei. Kha kha chu thu dang a ni. Mahse kan lo tiam tawh kg ah cheng 50. Chumi hlen chhuak tur chuan sorkarin harsatna tawh dan tur zawng zawng hi kan hotute hian an hre lawk lo a ni lo. Amaherawh chu mipuite rilruah taimak hi a hlawk a ni tih tuh tumna vangin he policy hi kalpui a ni. Report hrang hrang tih tawh chin nena han en mil khan thar theih beisei zat aia tam thar an awm a, aia tlem thar an awm a, a har khawp mai a. Chuvangin tihian kan kal chho vang a, huaisen takin tawrh ngai kan tuar ang a, thawh ngai kan thawk ang a, hah ngaina hmunah kan hah ang a. Amaherawh chu mipui ten, kut hnathawktu ten, farmer ten an hah an thawhrim man an lo tel khan hlawhtlinna pakhat a ni phawt. A hnu lama he lam buaipui kha chu eng pawh ni rawh se. Tichuan tunah hian Ka chhinchhiah dan hi Pu TBC hian dik a tiang emaw ni hian a hre chiang zawk deuh a, sawhthing suasam velna atana sorkarin kan sum sen hi cheng vaibel chi 30 leh point panga pakhat vel a ni tawh a. Sawhthing suasam atanga sorkarin sum a hmuh let Tawh erawh chu cheng vaibel chhe hnih vel a ni. Hetiang a thlen hian sorkarin sum a hloh tih tur a ni lo, a hloh lo. Sawhthing chalai avangin sorkarin cheng khat mah a hloh ah kan ngai lo. Sawhthing hmangin Sorkar a sumdawng lo. Kut hnathawktute taimak zirtir nan, thawhrim hi a hlawk tih hriattir nan farmer te hnenah sum a invest a ni zawk. Investment a ni. Investment hi chi hrang hrang a awm. Sum bawka lo kir tur hlawk zawk beiseia investment a awm a. Zirtirtuin naupang lehkha thiamtir tura a zirtirin a zirtir man chu sorkarin a pe. Naupang hnen atangin zirtirtuten zirtir man an pe ngawt lo. Chu chu sorkar office ah chuan a ni a, coaching tih te tuition tih te chu thil dang daih a ni. Chuvangin Mizo mipuite hi kan that chhe lo tih finfiahna atan sorkarin sum a invest a ni mai, kan hloh lo. Kan senso leh kan lak luh chu engzat pawn lo inthlau sela, kan lei chhuah chu kut hnathawh hi a hlawk a. Mipuite hian thawhrim rah kan tel tur a ni, kan thawkrim tur a ni tih inzirtir hi kan duh a ni. Mipuite thinlung siamna atan sum kan seng a ni mai. Kawng pawh thui deuh kan lai a, cheng vaibel chhe sing chuang kan seng a, road tax kan lak luh te chu chu kawng that chhunga road tax kan lak luh te chu vaibel chhe sawm pawh tling nang kan hloh kan ti ngai em em. Mipui tan kan invest a ni. Chutiang tho chu a ni a, tun hma atangin kut hnathawk tam zia kan sawi thin. 180 hi kut hnathawk kan ni te kan tia, 70 kan ni te kan tia. Amaherawh chu chung kut hnathawk tu te chu thatchhe tial tial a, thawk tlem tial tial a, a thlawna sorkar atanga sumdawng tam tial tial tura inzirtirna lal leh duh avanga an vote zawnna atana inzirtirna Chu chuan mipui rilru a ti piang sual nasa tawh lutuk a. Chumi lak let lehna atan chuan sawhthing hi hmanrua ah hmang ila, hah ngai lai apiang kan do ang a, sen ngai lai apiang kan seng ang tihna mai a ni. Chuvangin kan hlawhtling, kan hahpui bawk, kan buaipui bawk, kan hlawhtling bawk. He policy hi kalpui a la ngai zel ang tih a rinawm. Amaherawhchu A kalphung, a kum khatnaah chuan a kalphung a la buai khawp mai. Kan hre vek, kan hre tlang vek. A lo neitute lam pawn an duhthusam a ni hauh lo, a sorkar lam pawn duhthusam a ni hauh lo vawi khatna a ni. Ruahman ang kha practical lem lo te pawh lo awm ve tho chung chu kan zir chawp zel a. A kum hnihnaah chuan tun ai hian kan zei ang. A kum thumna, kum lina, kum ngana mipuiin an that phah, ramin a that phah dawn a nih phawt chuan system fel tak a la chhuak mai ang. Chumi atan chuan kan kut hnathawktute pawh kan warning duh lawk erawh chu system tha kan neih theihna tur a nih dawn phawt chuan Kut hnathawktute tana ngel nghet zawka kalphung neih theihna tur a nih dawn phawt chuan kumina sawhthing ret hi tih danglam a ngai a nih pawhin kan ti danglam ngam zan tih hi lo hre lawk se kan duh a ni. Kan ti laklawh tawh a chhe zawk deuh mahse tih vanga a tha zawk hmuh chhuah Tih ngam loh, zawm ngam loh ang chi kha zpm kalphung a ni lem lo. Kan hotute ngaihtuah dan a ni lem lo. Chuvangin kut hnathawktuten chu chu anmahni tan tho a tha kan ngaihtuah chhuahna a nih dawn phawt chuan a sang zawngin a ni emaw, hniam zawngin a ni emaw tih danglam hi a tul phawt chuan kan hreh dawn hauh lo tih kha hria ila. Tluangtein Pathian zarah kan kal ang a, kan taima sawt ang a, kan lak lut tam sawt ang a, Nakin lawkah chuan Mizoram signature hi saw thing a nih te hi ka la beisei tlat a ni. Tichuan sawhthing chauh ni lovin sawhthing hi chu entirna ang velah ngai ila a aia hlawk zawk emaw hlawk lo zawk a ni emaw sawhthing that duh lohna hmun deuha thlai tha duh dang te thei tha duh dang te Kan zawng zel ang. Kan thlai thar te, kan thei thar te hi hlawk zawk a, sum a chantir dan sorkar chuan a la ngaihtuah zel dawn a ni. Tin, kan budget in. A tin zawn dang leh chu sorkar inrelbawl dan, reform, a hming ka phuah ve dan chuan reform governance te kan tia. Chu chu he budget bu hian a tin zawn ran a ni. Hun rei lo te, kum khat che che zpm in sorkar a maw kan han phur ve chhung chauh pawh hian sorkar hnathawk zingah sorkar tha a awm theihna tura rual awt hi an lo tam em em tih kan hmu chhuak a ni. Kan official te a senior apiang an ni ber mah mah zawk a, sorkar tha atan rual an lo awt ngawih ngawih a, tun hma duh hun huna office a thlen a duh hun huna chhuah a duh hun huna ban ang chi kha kan sorkar hnathawk te hian tha an lo ti reng reng hlein em mawle. Chuvangin kalphung fel tak neih, thlen hun bi fel tak neih, Ban hun bi fel tak neih, hnathawh hun chhunga chhuah suau suau loh, pawi hawi ngah lutuk khatiang chia kha kan sorkar hnathawk te rual awhna hi a lo ni reng mai a. Sorkara mawhphur tura ruat hote a hminga Minister tia kan han koh ho te, sorkar chung administration ah chuan kan zei lo tak zet zet. Mipuiin zei lo min ti a, party pawn zei lo min ti ang a, opposition te pawn zei lo min ti ang a, zei lo min ti tu ber phei chu kan chenchilh officer te an ni ang. Mi hruaisual tum rilru pu ni se mi an hruaisual nasa thei khawp ang. Amaherawhchu kan sorkar official te zingah hian pu te hruaisual laia hruai dik duh hian lo tam zawk daih alo mawle. Ram hmasawnna atana thahnem ngai taka thawk a, rilru tak taka rual awt. State thenawmah an zei an hria, state dangte hmasawn dan an hria, chutianga hmasawn ve chuan duh ngawih ngawih a. Chu chu tunah hian an hmu ta niin an inhre ve a ni. Keini ho hi kan zei lo ngawih ngawih tih kan inhria. Amaherawh chu chakna thahrui pakhat kan neih ve chu Pathian leh mipuite zarah tun thleng chuan corruption-ah kan la fihlim ve tlat. Miin corruption a a inchiah berh loh na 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 chuan thurualpui tur a lo nei tam zawk. Tin, corruption a fihlim hi engkim bul tan nan pawh hian a lo tha ve reng reng a. Kan official ten thahnem ngai taka mi kai hruai a, mi an thawhpui nuam an tih chhan pakhat chu kan hotute kan minister te suman tui hal huam huam lo hi a ni. Kum khat leh tlem chauh kan la ni kan tih kha. Kum hnihna kan hmang ang, kum thumna kan hmang ang, term khat kan hmang zo vang. Chung hunah chuan kan minister te hi corruption ban an vawn thelh ni a thleng ang ti hlo em em a. Kan tawlh thluk palh vaih chuan Keini pawh kan tho chhuak lo vang a, kan party pawh hi a tho chhuak lo vang a, ram hmasawnna a tho chhuak lo vang a, hnam a bo bawk ang. Chuvangin Mawhphur tura kan ruat kan hmatawng te ho hi corruption laka fihlim turin theih tawp chhuah a lo kai hruai turin leh party mipuite phei chuan a vena venpui ngat ngat turin ka insawm duh a ni. Kohhran hote leh ram mipuite pawhin kan Minister te Pathian hnena kan dil kan dil chhuah te kan han in ngai ve deuh a. Chuvangin he ram hi a tluk chhiat mai lo nan kan Minister te corruption laka fihlim hram hram turin thahnem ngai taka lo tawngtai sak zual deuh deuh turin ka insawm bawk a ni. He ram hian kawng tinrengin siam that a mamawh a, sorkar tha a awm chuan a zar zotu chu mipui te, kohhran te, ram te, a ran te pawh ni kan zavaiin kan ni a. Chuvangin keini party he sorkar siamtute hian Mawh kan phur nasa leh zual u tih ka inchah duh a ni e, ka lawm e.